Ole ngai thatu te chibai le vek ule man lai hun jai to taka khan nupa upato deuh mai hi an oma jai tak an ne nu po in fa an le nei mi alo maya chu chuan an nupa chu atilungai thin hle ani ni kha chu fa an nei lo chung changa chuan an nupa in an ti duna pa jok chuan anu pui hne na chuan ishiat angin fa kan nei lo wang hian kalungai tak zet ani enga tinge vo in thleng hian fa kan la nei ve mi alo le ti in lungai takin asoya nu jok chuan keipo min ti lungai khom mai fa nei ve shim hi kachak tak zet ani ku si angpon omdon ma se ka fa ani phot chuan kalung oi thawang alo ti ve boka fa an otlutuk chuan du thu an sam reng mai thina an khonga thlak dun hle ani hun enge mo chen nuwa chuan an du thu sam chu ti puitlina omin an o em no te chu an nei ve ta a an no te chu mi pa ni in a mel tha hle a ma se atak sapum mai chu ku si ang mai in azum sur mai ani no te an nei awang chuan lom viang ma se atak sadang lam tak chuan atilungai deuh hle a an lungai na le an lom na chu a in chen thuak mai ani ti chuan an fa pa minga chuan spike ti in an phu a pa ber chuan a fa pa chu pom chak thin hle ma se atak sa siam takawang chuan apom theilawa note mut na apu an note chu amu ve theilawa bu polin amut na tur an siam saka amut na bula chuan englai pu in mei an tu alum ring bok thina ni amut na tur an siam saka chuan dim takle film khur takin spike chu an mutira an note tak sa siam tak chuan lo chun na thin ma se an nu pa chuan an hlim em thawani spike chuan anu le pa te chu atilom hle a an chung trai na chana a oma wang chuan pathian chunga an lom hle a an no te chu kan van nei na arsi ti in an soi thina ni an soi ang tak chuan spike lo piang chuan van nei na tam tak anu le pa te tan chuan arun thlena an thlai le bu thar te chu apung na cha in an jan jual te po an tam chak hle a ani telin an hausa tel mai ani hun alo kal zela kum tam tak nuwa chuan spike chu tlangwal mil tha le fing em ni in alo se liana ma se ahnung le samte chu ku si ang mai in ala zum sur ring maya chu chuan anun phung ati buain she ati ve thin hle ani naute ani la ya changa apui tlin thleng po in atak sa zum tak chuan ati nat lo nan amut na tura bu pol an siama chuan spike chu alamu zela anu chuan alai na thin hle a tlangwal ani hnu po in afa pa chu ala chul mu zel thin ani alan dan mak tak awang chuan thiana tan po tu man spike chu an du lawa atak sa zum tak chuan ati nat an hlawa wangin spike bul hnai po an du mia lawani chu chuan spike chu ati shil hai thin hle a thian nei ve te chu achak em a ma se alan dana wangin mi ten an kom du lo le an hnai du lawa wang chuan a thin rim chuang lawa ma se she omati in alungai ve thin hle ani mi ten spike an endan le tu man an kom du lo ti asha chuan spike pa chuan she ati hle a afa pathian ve atan ar palian taklim le to toro te chu thir mangin achera acher zo chuan pathian hne na achong chaya lalpa du tak khongai takin kadil na hi min langai thlak sak le la he arpa ka cher hi ka fa patan hian thian thataka min siam sakro ti chuan a injin to pha in a khuwa a har lo sut do na ni atia achong trai zo ve le chuan awana chuan arsi alo thloka adu na chu ti puitlina lo om le in thil mak tak alo thlengta a ar pasiam chu spike hne na avaken chuan
thil nungpa ngai ang main alo nem veka achong thei bawk ani arpa chuan spike a hnenah chuan I chamo pu a ka hmu che chu kalom hle mai a han ti a arpa chunga sia chuan spike a chuan mak ati hle a arpa hnenah chuan I chong thei elo a han ti a ti chuan arpa chunga chuan a chuanga a hlimin nuam ati ve ta hle a chumini atang chuan arpa chu spike a chian thaber alo ni ta a akal du na pianga arpa chuan a hruai zela apu tan chuan arin omin a huai sen em mai bokani chu ba ka apa ina siam sak a thir to to ro da wang chuan spike chu a injing tok zual sut boka apa in abe se ange in a thil pek pani chuan spike chu ati hlim hle ani ni kha chu spike chuan anu le pa te hne na chuan kanu kapa ka chanpui ve the nan cheu jam hnuaya kal ka du ani atia an fa pa chu an ngai to em awangin spike kanu le pa te chuan an jem ti lo hle a an fa pa chunga chuan thil chalo a thleng palang ti an hlau em ani ma se spike chuan anu le pa te ril ru chu min tumin a thlem ngar ngara a to pa chuan anu le pa te chuan an jem ti ve ta shama ti chuan spike chu an beram te shuain jam hnuaya chuan akal ta a arpa chunga khan a thu a thir to to rot kha a ham pa boka to to ro ji chu a ringin beng a ver hle ani ti chuan tlai alo ni chuan spike chuan a beram ven te chu a ho pui ta a spike kan a engkol atang chuan an beram te chu an thadu in an thau so hle ani ni kha chu chumiram ro rel tu lal le a sipai te chu jam hnuaya an lo lang thut maya lal chuan a sipai te ne na chuan lal ro pui le thil ti thei tak mai hian jam hnuaya kong ka bo tamai chu ani a nangma ni thiam lo vek ani ati a sipai chinga pakha chuan lalber helai konga min shuai tu chu nangma ini khamole alo ti a sipai dang le chuan ni lalber he thil hi chu I thiam lo ani tlatani alo ti vele boka lal chuan engpo ni se helai hmuna tanga chhuwa dan tur hi ngai tu avat ro atile khur khura chumilai tak chuan to to ro chi an she thut maya chu chuan an beng a ver hle a lal chuan chu to to ro ji ani chu jilo chuan lam chu chui ila to to ro tham tu chuan min shwai ho thei hlo mai thei sin atia asipai te nen chuan to to ro chi lo chuan lam pan chuan an kal ta ngalani jeivak lawa chuan spike omna mun chu lal le asipai te chuan an lo thleng ta ar pachunga chuang tlangwal no pang tak mai ataksa ku si ang maya zum sur mai an han mu chuan lal le asipai te chuan mak an ti in an thil mu chuan a chung hle ani lal le asipai te a mu ve le chuan a umna thingkunga tanga zuang thla in spike chu lal ma chuan akal ta lal chuan spike hne na chuan he tlangwal he ramlal hi kani ram hnuaya kong kan bawa karil acham to hle ani min pui sham te a han ti lal thu soi a hriat nu chuan spike chuan a ei tur ken zong zong te chu lal hne na chuan a pe ngal thuaya lal chuan rang takin alo la ei tur anei ta ka wang chuan a hlim hle a ril cham to em awangin mit khap kar le ka a chan pual te chu a ei zong ngal vek mai ani lal chuan spike hne na chuan tlangwal I chunga hian kalom tak zet ani ma se thil sha thiam lo deuh mai ka neya enga tinge I hnunga khan khang thil zum tak te kha abe tlat maya ti in azota spike chuan lalber spike kani mi zong zongin ku sitlangwal ti in min kau thin ani kapian tira tangin tu na kalandan ang hi kani na ani sa shim shim ani ti in lal chu ashila lal chuan mak atile ta hle
Spike kan hne na chuan ku si tlangwal mu amak hle mai engpo ni se tlangwal helai hmun atang hian min hruai hola lumana tan zohlu tam taka pe angche atita ani Spike chuan lal hne na chuan lal ber kalom hle mai ma se zohlu tam tak chu kamamu lovani ti in asuya lal chuan ani chuan engthil nge idua a han ti vele a Spike chuan mi kom hlim tu le kadam chunga kabula cheng ring du tur ka du ani ti in lal chu a shil le ta ani Spike thu soi a sian nu chuan lal chu a han in ngai tu awang wanga Spike hne na chuan chung te chu thil har sa ani lo chu helai atanga min hruai ho thei tak tak ani chuan ka fanu ka nei tir don chenia atita a ti chuan Spike chuan hlim takin lal le asipai te chu ram hnuai atang chuan a hruai chuak ta ani ti chuan lal chuan Spike chu lom thu a shil hnu in amang tha a asipai te nen chuan an kal ta a an kal liam ve le chuan Spike arpa chuan Spike hne na chuan pu a khalal kha mi tha animia lavania alaka khan fim khur hle angche a han ti a Spike chuan lungai ma ta che lal chuan min ti der du em chu karing chi alavani ti in a arpa chu alo changa chumi hnu chuan Spike chu a arpa chunga chuan chuang le in a beram te chu a khal ho ta ani lal in a hlen chuan ama lo lom turin a fanu mi la I chu hlim takin alo tlana lal chuan a fanu hne na chuan Spike chan chin te chu a shila ma se a fanu chu Spike hne na nupuya nei tir atiam thu kha chu a shil del du mi alavani lal fanu chuan apa thu soi chu ngai nom ti takin alo ngai thla a mak ati hle boka apa hne na chuan ku si tlangwal thir ar pachunga chuang iti elo chuan a to toro ji chuan a chan pui bok chewamu chanchin ngai nom takani chu tlangwal chu mi thatak ani ngei don chu ati a lal chuan a ril ru in tuna chuan dam takin lal in ka thleng le ta boka a hne na ka tu tiam kha ka hlen kher angai hleinem ku si ang maya taksa zum tak mai tlangwal chu engtin nge ka fanu hi ka nei tir theyang ka theilovani helai hmuna hian alo kalani vai chuan achunga chuan engthil nge ka ti don a shemayang ti in angai tu a ti chuan lal chuan asipai pakhat hne na chuan ku si tlangwal thir ar pachunga chuang kha helai hmuna hian alo kalani chuan loman ula voshe pang cheu ti in a shilta ani lalina afanu nei tir atiama wang khan Spike chu a hlim hle a atu ka chuan anu le pa te amang tha hnu in lal in lampanin akal chuak ta a thir ar pachunga chuangin ato turot kha a ham boka lal in chu a thling ta thuaya ma se veng tu te chuan an lo ti ding tlat maya Spike chuan veng tu te hne na chuan Spike kania lalin min tiam angin lal fanu muturin kalau kalani khongai takin lal hne na chuan kalau kal ti min shil sakte u ati a veng tu pakhat chuan nang ku si tlangwal hian lal mu chu engtin nge itum ngam zo alo ti a pakhat dang le chuan kan lal za tak hian engtika ma nang hi a hmudu ngai lawang che alo ti ve boka veng tu pahnih te chuan Spike ti hlaunan an feisum tak chu an hanlek vela feyan phora Spike chu an kap ta a ma se fein Spike taksa a fu chuan Spike chu engtin ma a lawa fe chu leya atla chela Spike chu antina theimia lawani thil dana wang chuan Spike chuan thil zia a she thiam ta a thinjim hle a lal chuan a fanu min nei tir tak tak adu lawa wangin a thu tiam chu a bo chetangei ani hi ati a
a arpa chuan ni e pu a ka shilok chi ang khan atakin athling ta ani hi alo ti ve boka spike chu alung oi lo hle a ato to rot kha ala chuaka jing takin a ham ta a ari beng ching takawang chuan veng tu te chu an mang ang em a du tok te kan beng a che thei mai don an ti a an che teng tung mai ani lal in chunga tangin lal fanu milai po in chu thom beng ching tak chu alo she ve a mak ati em awangin tukver lam apan thuaya pon lam chu azuk ena thir ar pachunga chuang ku sitlang walin thir to to rot a ham lai chu azuk mo ve ta ani lal fanu chuan mak ati in a mudu hle a pona chua zuk en chian atum ta a ma se lal chuan alo dang thuaya lal fanu hne na chuan mila I chuak theilawang ati a milai chuan enga timo kapa ti in angai na shelo ti sha takin apa chu azota ti chuan lal chuan milai hne na chuan spike ne na anin tun dan le a hne na chuan ama chu nupuya ni tira tiam dan te chu a shil ta ve kani apa thu soi a shiat nu chuan lal fanu chuan ma se kapa hetiang hian eti tur ani lovachin lal thatak chuan athu tiam a hlen ngei turani chu ba ka spike chuan itan a thei to pa chhual le ngala han ngai tu chiang le deute ati a lal chuan chong to chu karil ru ka siam fel vek tu ku sitlang wal mel che tak khu ka hnot bo thwai do na ni ati tun tu na chuti lai chuan lal in kong khar bula chuan sipai tam jok an local khoma an thal le fe mang chuan spike chu be hin no bo an tum hle a ama ero chu akor sak tak chuan aven tla tawangin an tina thei chuang lawani alam hoya thal lo leng fur mai a mu chuan spike chuan in sa sing phot mai tha in asia a an tlan cheta a lal fanu chuan alo thli ringa apa hne na chuan kapa thutiam hlen lo hi a thalo ti achin chu ba ka inun na chan him tu nge chu thalin ika tir chia mai le ngala kapa ngai tu athale sham te ati a lal chuan khutiang mi piang sual rap thlak takhu ka fanu pasal ani karim tingai lawang ati a ajil ru chu thak atum lo hle ani jam hnuaya chuan spike le a arpa chuan lal be le dan tur an ngai tu aduna spike chuan thir arpa hne na chuan ti dan tur ka shita e min lo zui top mai ro ati a chumi zana chuan lal inami te an muthil vek nu in spike rawam man na ang chuan arpa chu lal mutna pindan tuk verbula athlokaya jing takin akhuang tawak mayani chu vele chuan lal chu alo har ngal suka engthil nge ni ta min be tum tu an omem ni ati a han hoi chwa chuan arpa atuk vera alo fuvu mai chu amuta a thinjim hle a nang hi an chia ini hi engtin nge kamutui lai hi min ti boy ngam jok atile tun tu na arpa chuan lal do choisha takini hi kapu hne na ithutiam kha hlen nge yang che ati a lal chuan veng tu te chu a autuar tuara arpa chu labo thwai turin a shilta ani sipai te an lo thlen chuan arpa chu a thlok bo thwaya ma che lalin muthil atum le ve le chuan arpa chu alo kir le thina ati dan ngai pukin laldo soi chingpa ithutiam kha I hlen turani ti injing takin a awa chutiang chuan arpa chuan lal le veng tu te chu zan khuwa in ati boita a tu ma chu mu thei reng reng an om lawani jinga lo ni chuan veng tu te chu an chawin an mit te chu abui luk to maya spike chuan kong khar bula tangin a thir to turot kha a han ham le vak mai boka a beng cheng lu tuk chuan lal inami te chu ati buai vek maya lal chu a thinjim ema ma se veng tu te chuan spike chu an hne thei si lawa
fein chun chiam ma se akor sak tak awang chuan antina thei reng lavani ni enge moza chung chu spike le a arpa chuan lal ina chengte chu anti buai ni tin tamaya chu chuan lal chu ati chaw to hle ani lal fanu chuan apa chu tianga a chu mu hara ati hle a in biak rem na ni pui turin spike chu lal ina leng lu turin achum ta ani ti chuan lal ina chuan spike chu aluta a arpa kha in chunga dingin alo khuang ul reng mai bokani lal fanu milai le spike te chu in matunin an thu dun taran maya spike chuan milai hne na chuan lal fanu mila min nei tur hian katilui mi alo chi ania ma se ipa hi ajil ru diklo takawang hian zirtir na pe kadu mai chawani ti in ashil ta a lal fanu milai chuan spike tu soi asiat nu chuan spike chu anga sangin aza hle a lal ina chuan zan khat chau tal cham ri turin angena khuwa atlai to deuh bok nen spike chuan lal fanu som na chu apum ta a apindan tura chuan akal ta ani chumilai chuan spike arpa pu kha lal in bula chuan ala ve renga lal fanu chuan an in chunga lu turin arpa chu asom ve a lal fanu chuan arpa hne na chuan ipu nen hian englai pu in zui reng ani mela chu wangin achan chin hi ishe chiang berin karing ani akor siam takhi englai pu a in bel reng thinem ni ti in azota arpa chuan chutiang chu ani bik chi alavani khonga in ka soi ang hian ti ang che ati a arpa chuan lal fanu milai chu ti dan tur ashila chumi zan chu thlabial zan ani a spike chuan akor zum tak chu a hlipa film khur takin amut na bula chuan ada a atak sapeng pakhat ang ani awangin a uluk hle ani spike amuthil ve le chuan amut na pindana chuan lal fanu milai chu alo luta spike amut na bulami akor siam tak chu ala a mei al hlua chuan apa iluta dai mayani chu asoi zo rualin spike chu alo harve ngala lal fanu hne na chuan mila engthil nge iti tak le no pangte kani la ya chang to in kha kor zum takha kalo nun pui to thina ka tak sapeng pakhat ani asin ati a lal fanu chuan nilo spike ingai dan chu adik lavani kha kor zum tak tuam reng tu chela ka chang khan ka ti zalian zok chi alum han ngai tu ama te anuam sat to lo mo ati a spike chuan ka dan chu adang lamin anuam ta khop mai chu ba ka chak ta deuh sotin ka she bokani kalum hle mai lal fanu ka taksa min phuar reng tu kha kor zum tak kha min ti bo saka tuna chuan mi pa ngai ka ni ve ta ani hi ma se hliami tor pha ta ani kha poi ka ti hle mai ati a lal fanu chuan in thiam lo du ma ta che poi ka ti hle nem ka chan pui thei che hi kalum viau zo ka ni ti in spike ka chu a shil ta ani milai chuan apa chu duwa takin a en kola athil ti diklo te chu sia chwa tir nge atum tlata chu ba ka spike fel sia le mi thatak ani thu chu a shil reng thin bokani hun a local zela lal chuan a fanu thu soi chu apum ve ta a milai hne na chuan ilo soi dikani ka fanu spike kha alandana khan kalo ti a akor sak tak kha ka sipai te a hne chanani ti shema ila ama hi tlangwal fingli huai sen tak ani ve reng ani ti ka shetu ani ti in asoita ani chumi hnu chuan lal ina chuan spike chu alo kal le ta a alandana wang chuan lal chuan mak ati ema akor zum takte kha alo to mia lawa tlangwal hleitling le mel thatak ani na chu alang chiang to hle ani milai chuan apa hne na chuan kapa kan voi khat in hun atang khan
Spy kanen hian kanin mangai tu ani. Chu wangin khongai takin ani nen hian min in nei tir sham ro atita a. Lal chuan ole ka fanu te reng mai karem ti e ati a. Ti chuan lal fanu mi la ile spy ka te chu anin nei ta a. An nu le pa le midang te nen chuan an dam chungin hlim takin an ta zelani.